Sial dan kon bai rin chana changte tunruma chanchin ka hanta lan tur sial dan kona hian ke chuan thil ton hi ka nei ve lim lowa amai ro cho atong to mi sang sang tena an thil lo ton to an soite karonda khom do na amakina dang da in ti ve ngei po ka be se ani soita gang khan helai muna hian thil thleng hi atam to maya helai mun hi kan kho tang hian kilometer nga vel do na hla ni ya kan kholu lampang kan kho thenom te na kan kalpona kong ru hluia tang hian ani ya he lampang ai ro hi chuan tu nuwa chuan kong te atlang har sata wangin le kham mun sang tak taka te kong kal tlang ti ranga ya wangin heta hian kal lovin mun danga an dai wa ta de maya hela hi chu ke kal na na ba kan mong zui ta lem lovani thil lo thleng to hi om nual maya ama sabera chuan biak zami te nu fathil ton hi kan ta lang ma saber te ang biak zami kan ti tak nain ani hi kan pirwal de ani ome hetiang thil anton hun lai vel hi chuan kapa te po an la piang nowa kapa te po hi an fa terwal tak tak chawani heti hun lai thil anton hun lai hi thal khoro lai niya tua thing phur turin an nu fa chuan sial dan kona sial dan na ta nan man thin dairo vel chu thla ka ngai to tho tho wangin sial nei tu te ho chuan thom that ma chuan a phur tu chuan phur ro an tia ti chuan an han phur ta ni hetianga sial dan kon ti ming apu chan tak po hi sial hi zo lampanga hian an thla thina han chhor nai me mom lo boka tal tura ta na hian ani deuh tlang pui thin kho chung le thlolai vela an lu lo na ta na chutiang chuan sial dan nan chuan thingte an kit nokrup thina kalmang omje nei takin thing chu an kham ta thina ni chutiang thingrau ho chu ni kho lo rei chuan a toiral mai mai ma in thing tharan thlak le ma chuan a phur du tur te chu khotlanga chuan phur turin an tia an phur zo om vela dai thar chu an sat le ta mai thina ni chumini po chuan biak zami te nu fa chu a bengwar masa an tanga thing chu phur turin an han chuak ta halo niya voi ni voi thum lai mai an phur nge ngeya an phur top na pera chuan an ho lampanga chuan sial dan kon a kon lai tak an chhuat hak chuan mi pakhat kumsom nga tur bor vel hi alo thureng mai ani chu mi nga nei ni om tak hin alo oma ani nu fa po chuan engma ngai thadona po nei chuang lovin chulai kon chu an chuak thata mai ani kha khoila mangi kaldona tin biak zami chuan a han bia chupa po chuan thadeu mai hian biak zami te kholampanga chuan a kal tur tho chuan alo chang ve maya local ro ani chuan hei keini nu fa po thingrau kan phure kan tia kan voi thumna ni towa tiro I ho ho wangu an tia kongjal deu a chuk lampang lek lek deuh lir kal tur an ni to wang chuan mongmar chuan anin zui ta ni an kal ta zela kilometer khat le chan ve vela hla mun hlui kon an ti chu an thleng phei ta helai phei hi chu anwam le zuala ran in lampanga an khal ho chi bong te po heng la ya hian an tlanwal thina ma se chu ti hun lai chu thal khoro lai ni wangin nimvel te chu han ei tura wanga luang no lampang petin korruam adai de ulai ni ma thatna lai de wa chon bong ho po chu an tlalu thla lo ni chuti lai chuan chu pa chu ati ti suam reng maya an kal zel lai chuan tunge ni ti le tu te tlo tura kal tur nge ni ti te chu biak zami chuan han zo ta chu pa po chuan thade mai hian a chang ve zela chuta akal na tur no a soi ming chu keima takhi chuan ka hreta chi lowa biak zami te an kom chak nu chu alo ni reng mai anin lai chin dan te a han zo chuan chu pa chuan biak zami te kom chak nu chu apa te u nau zinga apang ber ani thu te kumli kumnga don mai a mu to lo wanga ron tlo ve tumani thu te chuan a chang ve maya ti chuan kholampang pan chuan an kal ta zelani kan zung lu kang yo tin an toy khomuanga ani nu fa chu pen li pen nga vel bak an pen man lowang tia chuan chupa poi chu a au ta ruai maya auri chu thok le khata atop ngal mak mai bok
an thing phur chu arit ve bok nen anin her zung thei lowa mang ang tak chuan biak zami te nu fa chu an han hoi chhuwa ka ma se chu pain kan zuang yo atina bul ko pang fai la ya chuan azun khum tlem lo hu dap chu a mu theya abak anu male ama reng chu mu zui turom ta haulo mai ni chu an phurte an ngata an han zon ngiala an han au po chuan tu ma reng chhon tu chu an nei ta chuang lowa makan tin an mang chu ang khop mai ti chuan an phurte chu an hanin tran le nok noka kho chung lampang pan chuan an kal le ta ni an kalpui pa a han bo tak mak china chuan nu fa mai an ni bok nen an hlau thong ru ang reng khop maya engemaw ramsa chak takin anan re ni chu an rin dan ber ani khuwa chu tlai rong bol hunom vela chun an thlenga engma po ti koilo chuan arong te han bol ran ngal soka biak zami fanu po chuan an vok te chu chope ve ngal sok bok zanri an kil don to tia chuan biak zami te kom chak nu chu aron tei lut hlol mai chuta chuan a fanu chuan anu bula chuan no voina mi pa kha han zo chinte alo ti sa biak zami po chuan an thil ton chung chang chu alo zo ta lom ani chuan an mingan sai pa chu awa pa hani ngei thu te ma se ani chu khoyange om ti po an riat lo thu le tuna phei chuan an kholam pang pana aron kal chu rin hau lo thu ten a changa mak chun tiang reng khop mai engma po han soi bel wak turom lo bok nen an hole a ho chole tamaya an ni ho po chuan zan ria te an han kil zowa pangai takin zana te po chuan an mu vele tamai ma se atuk jing tu chuan bal don vel bora chuan biak zami te kom chaknu bok kha man mo de mai hian biak zami te na chun ron tlan lu ta biaki nimin khan ka wa pa kha kan mu in ti takem kha aron tia biak zami po chuan an nu fa nge an mu thu te kong thui tak mai anon zo dun thu te le kong sira ka zung lu ka nge hatia an kal san tak nuwa thil thleng chung chang te chu a hril vai takel maya makan ti khop mai an kom chaknu chuan chuta chuan hetiang hian ron soi ta ni ani chu tun maya khan aboral thu zual ko thu ron ken kan hre thut maya nimna khan thadewin kan kholam pangpan aron kal in ti thu te in soi kha kalo hre thoi ve de boxia avan makom ve imit vai te ni lo mo a han tia biak zami chuan iwa pa hi kala mu ho lowa ma se aminga soi vel tele nangma hi kania ti chakha chu thudik tak ve kanie chutinga boral mai chu avan makdon ve khatia kan mu no rewak lawa khan an kholam pang chu apan lenga ani hi a chaw tong khong lu tok te hi alowa mu hlumani lo mo hatia ani chuan chutianga khosan de ya akal thuom reng zual ko khan thuron keng haulo mai nimin zan ria kil don to karon len lu dona khan khatiang khan in lo soi sia a thi thuron soi po khan ko yawak lo khan nangmani thu soi be chan khan zo na lo zo ka ma se ani chu thakhat don mai khum beta dam lo to thu te min ril mau zo ka sin in mit vain thil musual mai ni tura ka nga ya atia ma se biak zami chau lo po afanu nula ve wai to po chuan chiang takan mu thu te a ming te po chu chiang taka ma nge na ril thu te chu alo soi ve zel mai boxia chuta chuan chu pa tha chuan ani chutlo alo tumanga chu biak zami te nu fa chuan an tong fu ta ni beran nga yani hei chau lo po hi thil thleng hi hatam khop maya helai sialdan kor hi kan khotui lak na anar ber hania chuwang chuan henglai vela hian ramsa te po an tam thin hleya alui nar hi anna hi a thaboka lawatana hian wadar ngai reng lowania tuinar tana kan man dwang hi ani pakhat bok chung hun lai vel tho chuan papakhat hi chung lai lui te kam vel bora chuan tuitlan sa ho chu ka chang te anga tia tlai lampang dar thung vel bora chuan sakhan thadeu nia hriata chuan a thu fel wang to mai chutinga sa changa thut reng lai chuan a thlang lama tang chuan risat sat hi a hrele thina atira chuan sawa vel an latlanga leya naro tla vel te chu an thairi ni mai tura chuan anga ya
สัตหอมตักโปนี้นะเชลวานี่มาเซอัดหอมเจ้าอเลียนตะตัวมายะมุนเพียคงตักมายะนิมนาเวลกันหันฮอลริสวสวงไม่แต่เห็นเชลทีนะนายตะกะอารีนียเรียดโปจวนอันหอยเงียลโปจวนอติตูโอมังเลทิลเทงโอมังโจอาจุกมุทัยง่ายสีเหลามักติเดวไม่จวนชุดตาริงไม่นี่ขัวเตอรันทิมตะเดวชุดเดียจวนถมโปจูอารีเวตัมมายะจุงไลกวมเวลาจวนจานะวชิดกายตัวถมเตเลรำอาร์หันควงอาลัลถมเตโปจูเชียตัวโจอมเลเจ้าทีนะมาเซสตักโจอันรันกัลเงยรินาวางินอันชุลุยตาสามมันนี่สีเดชวักเหลาเฮกิงเวรันบกอันนูเดว่าจวนจุไลกอดดุงโจชาวจวนถมเฮอรันริชาวนักมายะอติราจวนอารมสัตหอมนิไม่ตัวราจวนง่ายะอารมในชาวเดียวตีอาจวนถมริจูอันง่ายทัดเชียงะอารมสัตหอมโจอันนิตาอกงเหลาไม่เล่จูถมโจมิชิงถมนิตไม่หินาเรตามีเองมจาอันหันินจุยะอันนินเบมารมารังถมเตจูอาเชเลชีนะอตัวปตัวจวนลุยกัลันอมังะจุงเมเตจูอันนาลัมปังโจชวินอันรันโหชวนิโดนเฮตีนซาโปอาจารย์ชัวอินเบเซโลตักจุงจวนอาทุดมุนาจวนโอจูอันทีอันคาระอาศิเดจวนทั้งลัมปังทิ้งเทลโนยะลุงปุยบุลเวลจูหันชุนกัวละจุตาเลอารินโลเดอุไมเฮียนมันลายมีนิอมตักทวมนมูมัลโปอินเบลโลเปียนโบโรตักไม่อันเมลเตโปตุนลายโลตักไม่โจอมุตันวลมายะเช่นขัดเพยโจสรวงงัลงตาโลดิ้งเตโปอาจุกมงเงนี่มากติลุตุกโจอาชงโอวิเรงมายะจูมิเตโปโจอนุเดวาจวนอาศิเดตหันเมทิมาอันชุเนเลจวนมูจุยตัวเรงอนมตะลาวะอันโลกัลชาวทอมฮัจูเจียงตะกินาชียะมาเซอันกัลโบเลลำปังทอมเรงโจอาชียอินอันมานีโปโจอามูจุยตาฮาอุโลมายะสีเดตหันเอ็นยัลโปจวนจุไลโจนิโลอันบุลเวลจงเตโจไฮนะมาเซมิชิงเอ็งมามูจุยตัวอันนี้ตาจวงลบนี่เบดงตักอินาจานาจังจวนชุกะโคลัมปังปันจวนโหตันัลนัลไม่นิโอเมเฮมิจุมาทิลตนฮีอติราจวนสอยชัวกลุกดูลวะมาเซเชียนฮวันตีคมนาจูทิลอตนจงจังจูอสอยชัวกตาอันนี้เจ้าเราโปมีดังปอยทิลตนในจูอนุอมเวนุลโตไม่อาจังเพจวนจุงไลกอดเตสจังทรีนเตจวนเพลงเลนโนกันเตียงจีทิลมังเสียมังจีเตฮีกอดดุงอาจวนคงริวักถมอันเรียชินทูเตมาเซสัตหอมนิอมตะกะอติระบุลจันนิตลังปุยชินเตอันเรียชีนะตินอาจังเพจวนอันมิงปุ่มมาเชียงตักมายอันกอรีเตโปอันเรียชีนนิอมมาเช่นขัดเจ้าแล้วปักเลี้ยงโหตาเตโปอันอมชีนันนี่กุมสังขจักวเลสมก็ชาวบริเวลคาฮันิตาโอเมปุจามากันติไม่ชีนะอันนี้ฮิปะเมลไฟวุ้งไม่ปะเตโลตักฟิตงาเลอินจิสริเวลโดนสังเฮนียโคเทนอมลำปังอาเฮียนอาชุงเตโลตูรินนิขัดโจอาบาจินานิโอเมเฮตาอากัลนาเฮียนเฮลายเซียลตันโกนฮีอาปัลตลังะตุนมาจวนเกเดอุนิรคานโคการาโปคานกันกัลชีนันิค่ะจุดที่อากัลเพยโจอาโหเลลำปังอาจวนอุณาเมลไฮชุดโตเวลาจวนจุไลเซียลดันโกนจูอัดเฮงเพยรัวจูนัสวักเหลาหินาสูรเสพไม่บอกชุนลำปังอาจวนรัวจุดหลักเดวเริงวางินจุงไลกงเพยเวลาโปจวนตุยลิงเตจูอมเวเพวะอาศิเดจวนกงไลจูชุนะชุมเลยวักอมนัสตาวางินไลจวนอาชุนเองทุยเหลาวิวไม่จุดที่อากัลนัดเจงเวลบักอมูไทยระวังที่กงอาโจเมกไลจวนอันนุ่งลำปังจังจวนตุยหันเบียงริชักถมให้อาเชตัดลัดไม่เล่ตุงเงียงโอรำไซมนิโดนเลตีนอาเมนเนจนนุ่งลำปังโจอวชุนเพยจุดเลียจวนมีปนเอาปังกุมงาจังกุมรุกเวลรัวตัวเล็กเตhiเอ็งมาปอยน์เบลโลวะตุยหกอโลเบียงริชักไม่โจอวมุตานิโจมากติบอกสียอังไงนะจูเชลวิวไม่เฮลัยลาโจโคเทนอมเนนกันอินรีนาไลเวลตะกันนิสียอโลเบระเมลงาเวลลายลาตัวฮันิบอกสียตีน
mi hring ani ring deuh bawk si lau thawng ru deuh tak chung sei chuan boya enge khata khani ti na han bia chu mi biak chuan a biak na chu hreum po hin om lowa a thil ti lai chu a ti mol mai boya atia anau le po chuan tui ringot mai chu a khoya puchama biak na om reng chu angai sak ta chung lo anu dewa chan puchama chuan tu fa nge moi ni le tin a mel tal kan mu chiang tiang tin a kal hnaya side chana mel mu tum chunan chun ngial thina ma se a mel tilang lo tok sel hian ain her thiam ni na soya a mel chu mulovin atopa chuan ram hnuai nimpik lampang pan chuan atlan chheta dei mai ni ome chutia tlan luna lampanga chuan rol mak pui patling othum le lian tak mai na nui huwa chunga anui so ang tak thom te a hreta maya ami mu chu mi hring ni lovin ram huai ni ti chu a hret hi ama ril ruwa lau thong tak chung chuan kholampang chu aron pan ta hlok mai ni hemi truma puchaman athilton asoi nu tang hianani mi sang ina sapel mi abik takin zan lampanga helai mun paltlang hoina an thilton an soi tak furna chan chu ton chun lo nei nu la atua ma chuan soi chuak bik ni an lo du lo jok po ni mai thei kumsa kha zakwale songko pathum kumvel khan helai sialdan kon chak deuh hlek kilometer chan ve vera hla tura hian pujira te chung kwa chuan vaimim mun tur lawata na anwata trin khat mun do na zawaniya chulaya chuan vaimim chu an ching mai thina heti hun lai hian bule balam panga hian hausak le re thei hi te ni deuh ber thina pujira te chung kwa po hi kan khuwa chuan pom thei pol tak ni ma se vaimim chu chumi kuma chuan chin an chang deuh tlat maya an chung te lampang hi visia chuan rowan rel kum hani boka ram chu an dil ta an dilang chuan chulai sialdan kon chakdawa chuan ram chu pe kan ni ta then kha chuan tuihna lampang omna ni awangin an han soi sel nak na in an wa vek to wang chuan han ti wak thei om hek lo le vaimim lo chu an nei ta vaimim an han nei ta ka chuan sabom hian vaimim chu aron khoi chena samai thina achang chuan pujira chuan han chang ve ren ron thina achan zan chu hriani om tak hian aron chuak du der thin lowa a thang te dona te a han son thol ma se achang chuak lok thei lowa aria lo zan hi a hriamoti mai turin aria lo zana chat mai hian vaimim chu sabom hian aron khoi le thina a thin chu harim deuh tun to mai sengtla ka bar po chu om to lowa sabom a chu han ka hrim du wang chuan vaimim po chu ala chang ve sham mani zan khat achang chu zandar ko vel bor ani ta ome achan chualo to pa hi chuna thlama hian mutbu ken lu ngala wang na han riak mai thina a thlama chuan ho chho po atum mut u to tia chuan a thlang dewa tang chuan tong thum deuh bulbul ni om tak he hre thina ma se mihring rol ni a hre da wangin tute mo kho thenom lampanga azana kal ngai no mani don hi tin mihring ni tura lo ngai maya thom chu ron nai chho zela vaimi mun a fai chin aron lu chho tia chuan ami mo pa chu mihring ani ta okong lo mai le sabomang me mulnga hi chu nia ma se a pian zia le a fu ke vel hrim chu sabom lampang hi apol ma zok alen dan chu pujiran hasoi dan chuan fidriat ai ma hena sango me bezamna ta na kan thing alak lowa kan tan ho te po kha aron pel chho zut maya mak takani ka na chang reng ka hrelo nge ka kap ngam lo jok po ka hrelo a chevel cho ka thunna thang te tang chuan ka lo en reng maya anu dewa chuan vaulam panga bok hina lut phei le ta alu pheina lampanga tang chuna liam phei ta tia chuan nui thom me cherol chia mai hi aron ri chuak na samai bok chumi zana chun ria po ri ngam lovin pujira chu azana zanin kholam panga aron ho thata hani o me tin chumi kuma chuan anvai mi hmuna chuan sengtla ka lo yom lo pa achi torata na tin kumsom ni travel bor chu an han seng ve shra mani o me anni chau lo po mi then khat hian henglai an lo han nei na bulvela hian thom ri wa an rena samai thina
kumsa kha zakwa le somko pali vel bora buk khan chunglai puziratena lowan ne na changdewa chuan furlai hian papal zongin thian ho hi an chhuwa ka ani ho chu an chu chaw ta na tin chawtle ma zong hi an bok nge ni pucha mai ta thlam po chu nimna bo de uluk hian ram to tak hian la ding ve renga chuti lai chuan papal zong ho chuan pucha mai ta thlam nan theina chuan chhun chaw chu han fa ka ni chutia chhun chaw han bar mul lai chuan pucha mai ta thlam ram to tlema achung lampang lan theina lai deuh nimina bolo lai deuh atang chuan achunga mihring hankal kual ni om tak wa hmu hi anoma ani chuan so puzira te thlama so tute mo chu anla om ve ni don so antia ani ho chu chhun chon fa khama chuan puzira te thlam lampang pan chuan ankal phei ve le ta thlam chu yen fe reng tengu tute nge mo om le miom thadu bak lo te hian tomna ta nan lo hmang ani lo mo tin thlam chunga chuan han lu ta an han hoi kual vel chuan thlam chung chu mak tak mai hian enge mo tak mihring ni nge lang hian chena ta na alo la hmang ve reng ani ti hriat deuh mai hian alo la hnum hlat maya me chen ma hnum ma vel te po chu alo la om dak mai me chem na vuduk vela te chuan mihring ke thla ni om tak ma se te taksi hi alo om thli mai boka hetiang no sen te hetiang thlam ram to tuinge mo hanom puile an tia makan ti khop mai anu de wa chuan thil ton vel chung chang chu khotlanga chuan lo thang dara then kha chuan han fia nge chu tha hria in an han fia ta lo om zana chuan thlam chunga chuan lu thom ni om tak te po an han hringe thina mi pahni pathomin an fia kil tina tanga mihring kal khan om thei om tura an chang chung po chuan an lo kal lai om reng an hrengai lo wa thlam chunga chuan mihring thom ni om tak chu aron om tok mai thin khat ni thum chiarin thok le khata si det nen an han lu chil huk thin tak na in engma reng mu tur om ngai si lo makan tilu tuka chu thlam chu anwa chuan achak te alo moi ve zel ba ka a thalo ni an rida wangin an wachim taringot maya hemi nuwa hi chuan thlam vel taka hi chuan engma thil thleng han soi zui tur om talim lowani helai hmuna thil thleng magdeu mai pakhat hi hanta lang ve leila ni khat chu an sial an kulna lampanga chuan sial voltu pakhat chu ama chu hian sial kan turin akala sial ho hi akha tokin chi te an han pe ve thina an chi pe khi chi ro kan tiang chi kha anitlang pui bok chutia sial chi han pe aron hole lampanga chuan anung luk luka chuan thingtum lian deuh mai le char han hlabrik dup thomang tak tak te hi aron hre ho thina achang phei chuan akebul luk luka chuan man lai hlumatanga bel siam ke them niom tak te hin aron bom thina voi khat phei chu achon pura tak mai chuan richor khop hian bel ke them chun aron bom nge aron deng fu ti chu hre chi anga ma se aron den fu na bel ke them chu kut pha ti do na hlai inchis ni do na cha hi niya achara an en chian chuan man lai bel kan tiang chi ake them kha anga ti khop maya chu tiang te da hein bom chuan na ti hle o mani ve te reng nen abun chia tak ngel po chu pil lowa makti deuh chuan kho chung lampanga chuna bel ke them ken chu aron hon ani then khat achan chen hriaten an hmu ve du takin tina bel ke them ron hon po chu pai tamai lo chuan an rap chunga chuna da tha ma se zanan han muwa atu jing kholo wara bel ke them anwa in le chuan alo ta reng lo mai le chutia bel ke them chu pain anina alak lu tang chi mai chuan anin le vela chuan thomak tak tak hi an hre thina achang chuan zan lai ate hian an tap chak vela chuan jing thoa me han chem tum thom ni om tak te han hre thina rap chunga an thing an da khom te po chu ne so taka soi buan tu mong mai hian ari le ru koruk thin pa ber chu man mo de mai hena tho chuwa ka tunge chu tinga che chu ti hria tum chona bo en fi thina ma se tu ma reng wa mu nei lo wa rap chung vele ro chu tuemo tak chuan an thing tian khom ho chu a soi che ni ti hria hian ama te chuan thing then kha chu alo dok zer zur thina makan ti khop mai
Sazule zo tevel lina anthil ti mai tur cho ani thaian thachin si lova zan khat po nu ber cho zan lai vela chuna zun chuak cho a tho chuaka ti chuan zung turin an tuium hun lampang cho pan phei me tum akal pheya heti lai hian zana eng han che tur karen kan tiang te kha an la nei chi lowani yang akal phei pa chuan mihring ni om tak hi thim tham kara chuan asudot maya ani arin lo lutuka mihring puitling ni nge a hriat thim tham kara hansuta cho ai deuh thot ani ome a tho chuaka an pa ni tura ngaya an pa hming chuan an belang langa an pa la chuan khomatang dek mai chuna lo chang bok si an chung kwa chuan puitling cho an pa le nu berti lo cho tu ma reng reng anom si lowa azun po jung ngam ta lo chuan man mo bak lengin an khum lampanga chuan atlan chelet le ni ome hemi zanan tre thom hi an chung kwa chok ni lo an thenam khobeng te pon an lo threng he ngeya enge mo tak har satna an to kon ni ringin anon tlan khom nge ni ma sen pa chuan nu ber thil mo sual mai ni thu te na lo pharmo alo phamoi veya amai ro cho an nu chuan an then rual te hojinga chuan a thil mo cho a mo sual ni lo thu te anin suta wanga chuatlaya chuan atluk sap noi thu te thleng chuan alo soi bok sia makan tinge mai anu deu thla do na liamang tia chuan bel ke them ni om tak rap chunga anda na mi chi ang khan alowin da le taringot maya tuin nge da ti reng reng an hrelo zana an mu do na po pa ber cho amun nu berania kong khar te hakala rap chunga chuan engma anda bok lo ti cho a hre chiang ber tu ni tua tur thing an tian khom bak chu engma lova amma bel ke themanda laya an thing re pho phei kha chu an tua zona re viau to thing dang engzat nge an tuar le to ang ti chu soi tham fe ni ome atuka bel ke them an han cha le ringot mai chu pa ber ngai chu ha tha ta reng lo maya helbek he bel ke them wang hi ani don hi tin chumini chuna chuan thangkam pa in bel ke thema anon hom na lampang sialdan kon lampanga chuna kal chowa bel ke them chu aduna lampang hoi chuan abom bo taringot maya hemi nu tang hi chuan anina thani om tak che thin po chu an hrezui talem lovani henglai mun hi tuna chuan tu tenamo thil ti thei deuh ten haramata na te anwa chereu zo deuh vek to khati hun lai thil thleng makle dang dai tak ang te po kha han soi tur hi awang ta viau mai amai ro chu akha to ka nung lampang atanga aw thom ni om tak te lunga minvom tia thil tong ni oma in soi te po hria tur ro chu ala om zau thina ni hetiang thil vel hi kei hian ngai nom ka ti zong ania thiam lo tak chungin helai mun sialdan kona thil thleng te hi karon ziak chuak ve ni e Buddhist pui thiam ten thlarawan biak dan bai NDK Zarzoliana he kan se na khobela hian thilmak chui chua theilo tam takauma chumi rualin tun ma thilmak chui chua theilo nia ngai then khat po finna sang zelin a chui chuak ta zel mai ani himo ma se Buddhist pui thiam te thiam thil tam tak hi chuan mi te makti ala hlo fan mai chungjinga chuan Buddhist pui thiam kolmuk filor tena apoimo to khok china anti thin mi theruang ro chunga an tharau lu tira thu cha poimo an pontina chanchin tlem hi I han mel hriat ve don te ang hetiang thiam na hi hun binele zana ti ani thina wangin mitam tak chuan astrology mo lunar lam thela an ngai deuh thina ma se ani lem lo thung astrology le lunar lam pang chuan arselam le thlabi manga wan sang tak hoi hera doilam thilamo thiam na lam atin zon thina chutiang thil chu ati theile thiam anom nual ta mai thil thalo tak le ram hoi be hauti om to vela moi ani mele ma se Buddhist monk ten thiam thil bik pakhat chau nei tura an nu te ngei ma an in ser hren na le khuwa khina hnoya ngai tuna sor bing thin te chuan ram hoi le tharau sual te an thunun theinan ram hoi chu an thoi lungoya an kalbo tir thei ta thin ani
กุมสังขจักวสมกัวปกัวอุกตบาราคานไทยลันรำถิงตลางคัวปประคัดอุยลาโจทะราวไม่เชียบประคัดเฮียนจันตินอติบวยชีนะอาจารย์มุดไลแต่เฮียนเบงบุละทูสิลโนโตฮันไอชีนะจูนุทุสอยลาโจอมเสียโจฮามันเดร์ไม่สีโลเรลวาโจนักขัวโจสิกตัดเชียมมายดำชัวเลโปจากตะเลาเฮียนไม่อันขดชูงะโดยที่มันรัวยะมาเสอัชัดปุยไทยสีโลอตปาจวนอธิปุยตังเงียนี่อาไม่รอโจอันเวียงหวินจูปาธิดานโจอันเลาววังนรวังโจเพรนาลินอันเจียลนั่นนะปนลังตะการภูมาการขัดอเลียมนัวจวนจูปาทาราวโจอินมุนาจวนอันมุตาฟูไม่อาจางจวนอินนัวเตขันชุกเตอันมุทรีนะอันเวียงหมังอังตาจวนเชียงไม่ขวบบุติสปุยเทียมอันเก่าตะตุกไม่นี่ปุยเทียมปฐุมอันรนกะละจงปุยเทียมแต่จวนนิทุมจวนไงพุทธะติจวนจูมิทีอุยลารวงอมนาจวนอารวงภูมิตูเตมีปรุกเนนอันวกะละรวงจูอันพอเลตาทะเบียลจานอันงากะทะเบียลจานเหล่านี้จวนจงปุยเทียมปฐุมเลอารวงภูมิตูเตปรุกเนนอุยลารวงจูเพรินรำหน่วยอันโจนะฮาลริมตุยจูอันฮาลเริงบกโกโกนุตอันหงทุไม่บกะวกลูปันนี้มีรวงลุลำเล็กเกลมาอันหงบกะดาร์การขัดช้ำปวลอันช้ำนัวจวนมีรวงจนาจวนสวนเล็กโกยฟังประคัดอันดาอามิดปะเนียปอยสัตหีรอันดาบกะมีรวงอมนาจังพิษสมเนียลาอันทุเลเวกะติจวนปุยเทียมจิงะเอาปะเบรจวนรวงโจทัวโจตัดชีนันนี่อันทุโจทินโจอันที่ชันเตอันทาราวอันจามบางเวริงชันเตเราจงจ้างในทิลไทยหิลอันในโลเตฮันิทรีนะจูมีรวงจงรำหวยทาราวตุลุมขานอโลช่างทรีนะมินิสมปฐุมไลเรเตอันเบททรีนันโอเมอันโนจูอันดำลายอันที่มาอันวังเจียขานอรุณตรงชวกทรีนะเฮตียงเดียวฮีกัมโบเดียรัมเมรคัสขัวกุมสังขจักวสงกัวปกัวอุกตบาร์พุลมุนจานาคานบุดิสปุยเทียมเต้นฟูดแฟคทอรี่ในตุปาตัวทีนะอันเราช่วยชัวนาตานะอันเรามังโตบกะกุมสังนิสมปังโนเวมบาราคานเมียนมาระคอมพานีนทกประคัดนิสมปฐุมน้อยรวงมูลวะที่บ่าวตาโจบุดิสปุยเทียมทิลตีเทนกัลตังนารวงเลอัฐตัวช่วยชัวอันเรานิตาบกฟอนกัลตังอินจูมีที่ทาราวจวนเอาหน้าปาเนนอารวงอมนะอรุณศิลตานีเฮติอังเดียวเฮียนเช่นขัดจวนทาราวินอติบวยชีนะรำหวยกุดลักเฮียลตัวตาเตโปอนมนุกโอเมตินอันมิดมูลายอินลาร์เลตีใช้ชีนเตโปอนมาอันลาวไม่ชีนอาจพาตาเฮียลโปอนมชีนันนี่อาจบางสปิริตลำหอยนิจิอโลตุลูเมโมรำหวยนาติบวยวางะดำลงนัตัวมิเช่นขัดจวนบุดิสปุยเทียมเตปานินซุมเลปายอันโครัลชีนะมีตั้มตักก็ชุงอาเฮียนอาชันเรียเทโลทิลาวางเลทิลดังวางอินรำหวยเตเฮียนมีเทตอรวงอาเตอันลูพาชีนะจู่อาจบางสปิริตอันติชีนจงทาราวเตจูมิชิงทิตาเตทาราววันนี้วันรำโมไม่ดีละกันลบินทิลอิงโมวางอินโคเวลันจามบางอันว่ากูลเริงชีนทาราววายันนี้ตินบุดิสาควจิรมีเช่นขัดเตจวนจุดยังจวนอันสวยชีนะที่ตีนเชมีเหล่าเตโปอันโนมาอันดำลายนุนเชื่อมเบดงเลหาร์สันนันเมนลเวนัชิมเตอันนิดลังปุยจูวังจวนโคเวลาอันเตยันเตไม่ชีนันนี่อันตีอันนี้ด็อกเตอร์ไฟโรอินWeekly World News สิลดานินเฮงทาราวอันก็ช่วงอันลูเลมิชิงอันตีบวยตุชินหุนเลบุลปุยเบรโจมิชิงเตนจักโลไลอันริลโรอาหาไลเตดำโดยโมจูเอโมอันนินวักทักษะอันรู้จักโลไลเตนิทรินอันตียามิชิงก็ช่วงอันโลฮิอันมองนัตักเลนวักเลมโลโปอันเอชีนะเช่นขัดส่วนที่นาฮิลโปอันเทนเวเทียนี่ด็อกเตอร์ไฟโรอินะอันดำโลเอ็นคอลซิงอาซาสมเรียดโชอาจบางสปิริตเตจาร์บวยนินะโซยาจุดที่ยังรำหวยนัติบวยลายที่ตัวบิกโชด็อกเตอร์ไฟโรอิจวนเอานี้นะสวยชินเงีย
thil mak tak tak soi fi a thei si lo amai ro chu then khadina an that pui luau si hi he khovela hian a thleng reng mai don ani hi mo